Ghost Doctor episode 8 bul in tran a chuan Professor Cha Yang Mina a in tran ti lai chu ron langin sejini nen in mu an lo tu meka chu ti lai mek chuan a rupture abdominal aorta dam lo chu an ron hruaya doctor pakhat chuan surgeon tu ma anam lo thu ka shil cheu kha alo ti a ma se dam lo chu zaiwat ani lo chuan a thi mai don si doctor pa chuan dam do in danga kal mai tur chuan atia ma se an kal chungin a chat thman don thawani yang mina chuan khati hun lai khan nge ka ngai tu aniang le thuthuk na dang lo siam ta ila chuan sejini kha ka chan lo zo ka ngem ti in ma ni ein zota dam lo chunor chuan tum chi atia chuan yang mina chuan alo danga hei dam doi in ani a keini hi dam lo te en kol tu tur doctor te kan ni olsam takin kan dam lo te hi kan beidon san thiang lawati a doctor pakhat chuan doctor ni anga in ngayam ni a chu lawa dam lo po hi izai ve thiam ngot donami ti in yang mi cha tham lo za thian atong khuma siang ta ka churon lang vele in dam lo an nor son mai tur chu alo danga he ka thuthlok na siam hian kanun hi athak dang lam ve nge mati du than tur dang ka nei to lawa hetiang hian dam lo te hi ka kaltir thei ngot lawani atia doctor dang te chuan ko siang tak eng thil ngei ti hi isiam ni an tia siang ta ka chuan dam lo thi mai to tur hi mun sana kan thonang mo kan hospital a chuan chu tianga thlen chu ka phalangai ha ulawang atia yang mina chu or pindana chuan doctor dang tenen anron langa dam lo chu athi sena put na sa to hle ni siang ta ka po chuan dam lo chu azai ve don meka goze mangin apum azai don chi atia chuan doctor pakhathian ron awakin eng thil nge ti itum in tran tilai mai chawini kha kan ringam don che em ni atia dam lo chu zaiwat ani lo chuan athi mai thei thu ashil tuwa doctor pa chuan arem ative ta top maya yang mina chu ami zai masak berna chuan a in tran ni lai le undergraduate ani lai chuan ani harsa takle rim taka an be nuwa yang mina le siong takate chuan an mi zai chu an lotling ta ve ve a siang hun le siang taka nu chuan in biak na hi an lo nei meka siang taka chuan mana thil thleng to nu chu tu na aron thar thole ta anga chuan an ngaya siang taka nu chuan athu soyaman lo thu chu lo soin siang huana chuan athu soi chiang taka asia thu chu alo soi ve mek boka tharau pakhat phekhok achar saklai khan siang huna chu khalai huna khan alo om ve in thil thleng engkim chu alo mu ve vekani doctor ana chu yang mina pindana chuan omin lawanei ni ti siat tak hian ameng phadui reng maya phone chu ron ri in listen ho chu alo ni man mo takin dam lo om nalama chuan alo kal ngal wata doctor dangte chuan siang takan dam lo azai thu chuan lo shila siang takale yang mina te chu an lo ti ti a an hun kal to a an mi zai chung chang te chu yang mina chuan a soya siang taka chuan in tran iti laya mi zai chuan itak sa chunga tharau an lut ve em ni atia yang mina chuan ka she to big lo tharau te chu ka mu ve thei big box si lawa atia dam lo nula pakhat chu aron lang le a anu le pa ten anat na chung chak eng ma an lo shit lo wang chuan in zai an khotlai pha ani zan laya chuan lo har chuakin lama chuan anda phei ngala chunu tet lai le yang mina professor ni ma chu lo lang le in no pang hena chuan chi thlum hi a pe a yang mina chuan chu no pang te hena chuan thu lo ti amin an in zai ngai le hun kum somral hnuwa ama angei na azai tur thu chu alo ti amani ma se ka thu soi te kha alo ria reng po karing lawa atia siang taka chuan mi pa in thu atiam to ani chuan ti hlotlin chu amo phurna liaw lewani ipuiting lo hle mai atia siang taka bok chuan atak sa chunga yang mina chu alu renga ama awanga dam lote ati dam zelani chuan ama tel lawa thil ti ngai khuna po engma ati thei to don lawani ti in sia in yang mina hne na chuan tharau le mishing chu metar ni tala in hlatin iom tong u atia yang mina chuan theingil inei taim ni dam lo dang tu chu nangma ini kha chuan itak sa chunga lu turamin som tu po ini bok ma se nang mana ichan himani atia mundang lo lang le in siong taka chuan damdo in alo chu asan don chi a chuti lai tak chuan in tran oi chuan siong taka hnunga chuan aron beng le ta thlora miss oi chuan in zaina tluang taka izo fel thu kalo shi a atia siong taka chuan
chu tiang thu isia te chuan khatianga min ron beng mai lo khan thil te min lei sak zok ta che atia zirlai pakhat chuan sejin hne na chuan a u alo en kolawang chuan lom thu ashila a u dam lo khumam reng kianga chuan lung chetakin awatapa seng huna chuan kanute siong taka hi event hi mangai ani inei chun liaw liawani sia ti in alo shila siong taka pu chu lo langin siong taka kai hroi thin tu pa chuan siong taka na azona mi azai thu chu alo shila hlotling taka adam lo te chu azai thu a shil bok apu chuan makati hle ani atu ka chuan doctor upalam deu tele chief bana haute chuan a hmalama siong taka na adam lo zai pa kha anwa endika anrin ai de in akut nu te amama doctor dang te chuan an oi thailo hial zoka yang mina chuan siang taka chu alo ngak le a yang mina che chuan na thlen tir tu pa tlangwal pindana chuan an luta chu tlangwal chu lo har to in a phone chu alo ri a li jong hi chuan ron bia in hospital bill te chu engma ngai tu ha boy angai lo thu tele atak sa chau chu thata ka en kol chun zam zel tur hian aron chila siang taka chu aron kalin siang taka chu ron kalin tlangwal pa hne na chuan ke himin sia em atia chupa chuan asiat ngai mi lo thuin lo chang ani yang mina chu lo tongin phone a chuan enge an lo soi ingoi tla chuan poisa ka peng chi an tiem ni nang hian min sia ni ni khoshelawa iom reng lai khan an ni ho chuan an ngai tha chi a ke hian ka chan him che sin atia siang taka chu pindana tang chuan chhokin a unau pa siang hon office a chuan avalut thuaya chu tlangwal chuan sejin hne na chuan ka che chuan na atel ve kar khal tu pa chunga khan engthil nge thleng ti in a zota siang taka chuan siang hian hne na chuan thatak le pa ngai taka om turin ka bai sei che a ikuang lo tur hi nor boy to suang che atia siang huna thosoi po chu ngai thalem to lo chuan adu asoi zo hnuin a chuak le tanal nala tlangwal pa chu sejini chuan yang mina pindana chuan a hruai phaya sejini chuan che chuan thlen hnuin an pahnia man mo takadam do ina an ron hruai thu chu ashila an zai ngal ve ve thu le apakhat jok chu har chuak lova khoma alamut reng thu chu ashila chu tlangwal chuan har chuak le thengem ti na zota sejini chuan chunglam atanga thil maka thleng te ani chuan ron har chhuwa hun te po anei le ma na atia thil thlen dan chu sejini chuan chu pa hne na chuan a zota ma se chu pa chuan alo sei chuak du le chuang mi alawa yang mina chu athin rim hle ani thara pakhat jok chu lo kalin yang mina hne na chuan do da soi lo thu le asia deng to lo thu chu aron soya kan tharau a chu a kan om dan le thil ti te hi mishing khovela chuan engma kan hre to ngai lawani ti in a soyani siang taka chu tlangwal pa ma chuan dingin thil thlen dan te chu ashila pumruak chunga tamdoi chak tak a ewanga ataksa angong thule chumi awanga chet sual thleng chumi awanga chet sualna thleng tamai ani thute chu chet sualna chu tumreng wang po ni chuang lawa ti pal liaw lewa thleng ani thute chu asoya tlangwal pa chuan ivan sheve a ti in alo soya siang taka chuan ilo har chu khan i thil ti engkim te kha engma shilawang khan iom hu boxia ti in alo shil leta chairman jang chuan afa patan ro man na asiama athil swal ti asia chhuwa theinan le afanu aven him theinan ati ani chairman fapa chukar moi takhian alo thleng chi a reporter te chuan chairman chu nikoshelovin alo la om rengem ni nge ni ya inzaina kha kal tlon lo wangjok in phiarung na thil a om zogem ni khang hun chung zong khan media te hna hian dot thu ilo the dar mai mai mo ti in zo na chuan siama chairman fapa chuan phone a hian tu emo hi abia a reporter te laka lo film khura u ka ti ni lom ni engtin nge hetiang thil hi an hriat chhuwa theya ti in phone a mi biak te hna chuan a vin tuar tuara apa pindana sejini a mu chuan makati kher mai heta ngei ti a ti in sejini chu azota sejini chuan shelo omang tak hian apa chu abia a chairman fapa chuan kasheta hetiang thil thenna chana a phena mi chu sejini chuan ka thil ti te chu ishe du amo ani chuan iloti nok to te hi siam traffic phodro atia an pahnia anin biak lai tak chuan siang hu na po chu aron lut ve hlola rin lo dewa sejini a mu ta ka wang chuan a chelai hle a chhuwa le an tum zet na a
om zia om to bok si lo chuti lai mek chuan doctor an po aron thleng chun zom vele ngala chutianga anin mu khom lai tak chuan lawyer i ma chu aron lut ve hlola chairman chuan afa pasem na atan adam chung zonga mi pa ngai anga khosak tir chu atumani sejini le siang taka an lo lang le a sejini chuan min shilawang chau khan ke endika tun thleng po hian kalasha thiam chuang lo reng reng ti pal nilawa tumreng wanga thil ti ani chungchang hi a phena hian chan dangte ala omem atia siang taka chuan mi then khatte chuan he khovel hi chan sang sang awangin an chu asan mai thei lo thina mi tu emoven him an du awang te le phubalak an du wangte ani thin bok ngai tu chin la a chan tur omang chu atam lutuk atia sejini chuan isoi omzia chu kawan man lo em ti na soya siang taka chuan tun din hmuna chuan ke hi min rin angai ka soi omzia chu keima a professor cha hi atia abak zong hi chu alo har chhu huna aboi pui turin kan da ang tuna ri chuan chairman hi adu thu sam ang ngeya kan thla liam masak photangai ani atia yang mina chuan arang thei ang bera kan boina hi kan chin fel masak photangai ani atia siang taka chuan sejini chutiang thil chu ati thei donem ni ti na zota yang mina chuan doctor ania a thei nge yang ti na chang siang hu na chu siang taka nu bula chuan alo in soifia na samaya chairman janga har chhuwa to thu chu report ka dong ve mai chawa thu chiang jok chui chiang lawa kalo en chiang masalo kha ka thiam lawani atia ma se doctor te point ti swale ti diklo an nei ve thei tho thu chu alo soya siang te kanu chuan ani chuan inrol na inei ve mi alawa mo ti ina zota seng hiona chuan enge isoi tum chu nia ti ina zot leta ka soitum tak chu isha chiang viawani lom ni atilet venga ta mirani chuan han sengwon eng thil po ti hin eng ruah man na po kalpui mala tuna hian top nga lang che atia pen khat lek po icheson le ani vai chuan tlang sang takatangin ita thamayang theihil mi aswang che atia doctor ana le seng hona ta chu an lo lang vele a doctor ana chu athil ti suala wang chuan azil ngek maya doctor ana hne na chuan damdoin chuan police ne na po kan report lawang che ti chuan thatagin damdoin hi chua sanang che atia seng hian na chuan soidu inai ani chuan police station lama po kan kaldun thei rengania atia chairman jang chu mundanga sonin adu thusam angein chatuana ta na chol ha dam turin sejini chuan she takin oxygen pipe chu aphoita a chairman le thara pakhat chuan majong an khela nuam an ti in an hlim hle ani reilo te hnuwa chuan chairman chu aral tariai reya khovel chu achua santa a chairman fapa le senghona chu bar pakhata hian an lo langa chairman chuan afapa chu arau zong zong chu sakin kut benga alo chu a dam lo zai ngai lam le ta siang takale yang minute chu on call room atang hian phur fashion hian an lo chuaka mundang lo lang le in senghona chuan doctor ana hne na chuan tunang huna te enge min hmu du na chan chu nia atia doctor ana chuan thil engemo mutir tur cheka nei atia doctor ana chuan siang hona kuda chuan professor cha yang minazia operation record chu apeta a atopa chuan cha yang mina damlo khuma amulai chulo langin monitora te chuan ron har chuak mai to turang chuan a omani